Awle tuna ka bula ding lai hi Doctor Zomuana Zote a ni a kum sawm pakua lai Kanan branch YMAOB a lo ni tawh a tuna rising day kan hman hi eng nge i hmuh dan? Kanan branch YMA din champha hi October ni 16 a ni a chumi lawm tur chuan zanin atang hian rising day sport kan han nei ta a infiamna chi hrang hrang te nen member thahnem tak mai ih zaninah hian kan kal khawm a tin naktuk lamah te pawh rising day lawmna programme hi kan la hmang leh zel dawn a tin a hmun ropui ber atan ni 16 October ni 16 zanah hian function ropui tak mai kan nei dawn a chutah chuan zirlai ti tha te lehkha zirna lama. Ti tha zual te chawimuaina hun kan nei dawn a tin mi hlawhtling ih kawng hrang hranga mi hlawhtling leh ih state aiawh te kan India ram pumpui aiawh te pawh a lo khel tawh te infiamna lama mite chawimawi tur te pawh kan nei bawk a Kanan ran chu yma hi inlungrual takin vawinia hian ih pheikhai rual takin kan kal mek a harsatna chi hrang hrang te tawk thin mai lang. Yma te hian khawtlang tan, ram mipui tan, mi harsa te tanpui turin engtik lai pawhin ke kan pen reng thin a ni. Chu chu ka sawi thei tawk ni mai rawh se, ka lawm e. Kan lawm e. Ka bula ding lai hi tuna Kanan Branch yma Treasurer Pu LG a ni a. Tuna Rising Day kan hman hi eng nge i hmuh dan min lo hrilh ve? Hei. A hlawhtling dawn khawpin ka hria hei zanin eh ka han tan na ah pawh me ti zat mai ka han kal khawm te hi a lawmawm ka tia kan beisei pha chiah lo hetiang zat kal hi eh a lawmawm tak zet a hei veng mipui kan hlut hle niin ka hria a lawmawm tak zet a ni. Kan lawm e. Kanan Branch YMA President ni lai mek Pu Manliana a ni a, tuna Rising Day kan hman lai mek hi eng nge i ngei ve dan min lo sawi sak. Kanan Branch YMA hian Rising Day vawi 52 na kan hmang mek a, hei zaninah kan kick off a member te pawh kan kal tha khawp mai a zaninah hian basketball leh inkawi bah in hun kan hmang a a nuam khawp mai a naktuk ah la mual ah air ground ah nileng in hun kan hmang leng a air ground ah hian football hmeichhia leh mipa leh dead ball te mix te tug of war te leh exhibition match te kan nei dawn a ni hun nuam tak hmang turin ka inbuatsaih leh a ni 14 zanah hian join em e. Hall ah volleyball te kan nei leng a rising day closing hi ni 16 zanah zaithiam hrang hrang te kan sawm dawn a chutah chuan veng chhunga class ten atanga post graduate thlengin zirlai hlawhtling te leh mi hlawhtling te tan certificate leh chawimawina hrang hrang te kan pe dawn a ni. Kan lawm e. Ka bula ding lai hi tuna Kanan Branch YMA Vice President ni lai mek Pu Ruata a ni a. Pu Ruat, tuna Rising Day kan hman hi eng nge i hmuh dan? Aw hei thalai ten kan Rising Day kan hlut a, kum eng emaw chen kan hman thei loh hnuah kan han hmang a ni a, mumal deuha han hman hi hruaitute nan duhna a rei tawh a, amaherawhchu kum kal ta lamah te harsatna neuh neuh vangin kan hmang thei lo a, hei kan kuminah kan han hmang thei hi kan lawm hle mai a. Eh kan lawmna ber zawk erawh chu thalai nu leh pa leh naupang thlengin eh kan han hlut eh hle niin kan han hman chinah a lang a eh chu chu a lawmawm kan ti em em a ni. Pawh kan lawm e. Tuna ka bula ding lai hi Kanan Branch YMA Finance Secretary la lai mek Pu RK a ni a. Pu RK tuna a Rising Day kan hman lai mek hi eng nge hmuh ve dan la sawi sak. Aw hei zaninah Kanan Branch YMA ten kum bul lam atanga kan lo thlir tawh kan Rising Day Sport kan tan a. Kan thalai ten an chak niin kan hre bawk a, an lo chak zia hi zaninah a bul tan zanah pawh hriat a, hall chhungah te pawn lamah te member kan tam a, tin hei lo kal mek te pawh an awm zel a, chuvang chuanin zanina kan program hi a hlimawm khawpin kan hria a, hruaitute pawh an thut hmunah te khan an sawi khawm a. A hruaitu kan nihna angah te pawh kan lawm hle a, tifuh te pawh kan ti a, tin hei naktuk lamah te leh ni 14 ah te sport hi la kal zel dawn a, naktuk hian Lammualah hun kan la hmang dawn a, chungah pawh chuan member te an phur niin kan hria a, Lammualah pawh tam tak kan kal a, infiamna football leh thil dang te kan ti dawn a, chungah pawh chuanin. Infiamna hlawhtling tak UMA kan chak phahna tur a lo lang thei dawn niin kan hria a, tin chumi ruala lawmthu an sawi duh kan neih chu hei sport committee UMA branch hnuaiah kan awm a, chuta thawktute zawng zawng inpekna te hei an ni kaihhruaina hnuaiah kan sport mek a ni a. Kan hruaitute inpekna te pawh an chungah lawmthu kan sawi tel duh a, sport hlimawm tak kan neih chhoh zel pawh ka beisei a ni. Kan lawm e. Ka bula ding lai hi Pathian te a ni a tunah hian a pawl te an inkhel mek a chuan Rising Day hi eng nge i hmuh ve dan min lo sawi sak. A nuam khawp mai hei Rising Day a an hmang a ih Uaime hlutzia te kan hriat thar leh phah a naupang tam takin hei hlim leh lawm takin hun kan hmang thei a a lawmawm khawp mai. Kan lawm e. Ni pawl e. Awle tuna ka bula ding lai hi Kanan Branch YMA Assistant Secretary ni lai mek Pu Zotea a ni a Pu Zote tuna Rising Day kan hman hi eng nge i hmuh ve dan min lo sawi sak. Kanan Branch YMA Rising Day vawi 52 na lo thlen hian kan branch hruaitu ten a lawmna program hrang hrang an han buatsaih a hetah hian tun hma hruaitu hmasa te Kanan Branch YMA lo kai hruai tawh tu zawng zawng te a sur a sa hnuaia Kanan Branch YMA tan leh khawtlang tana hma lo duh la tawh tu zawng zawng te zahna chi bei ka buk a Kanan Branch YMA in kum 52 na lo thlen hian Kanan Branch YMA member zawng zawng te Rising Day chi bei kan buk nghal bawk a ni. Tin, lawmna chi hrang hrang kan buatsaih ah hian ah sport te indoor lamah te kan han ti a, heng hunah hian member te ah thahnem tak a zan khatna atangin kan han thawk chhuak theih hi lawmawm ka ti a, mi 250 bawr vel kan han che chhuak thei a, naktuk lamah lammualah te ah program kan han nei leh dawn a ni, hetah pawhin member a tam thei ang ber thawk chhuakin hlim takin he rising day hi ah lawm zel ila. Tin, a infiamna leh item hrang hrang a hlimawmna leh a lawmawmna piah lamah hian uaime tan chhumchhia te tan tanpui ngai te tanpui zel thei turin kan branch uaime te tan la zel ila. Tin, kuminah hian hemi sport mai bakah hian mi ropui mi hlawhtling te kan branch uaime member mi hlawhtling tak tak te chawimawi te pawh kan tum a. MPS te MCS te a sport lama theihna sang zawh tam tak te chawimawi kan han tum a ni. A kum tam tak kan ti thei tawh lo va, kuminah kan han ti leh thei tur pawh hi thil lawmawm tak a ni a. Kanan branch ah Uaime hi vul zel rawh se tih hi a tawp nan kan sawi leh duh a ni e, ka lawm e. Enge pawh kan lawm e. Vawiin hi nuam min ti em? In infiam nasa e. Aw. I A nu tel ve em tuna in kawi bah mek ah hian. Ai. Tu tu nen nge in rawn kal? A u te nen. E khawnge a u te chu? An in hria. E kan lo me. Kei pawh le. In ti lak lo viau nang chu. Vawiin YMA Rising Day hi nuam in ti em? Ti khawp mai hei. Mi dang. Umm nuam ti lutuk. Kan lo ve. YMA Rising Day hi nuam i ti em? Aw nuam ti khawp mai. I telna te i nei em? Nei ve lo. Inkawi bah hi thiam ve lo mi. Ka upar te. Vawiin YMA Rising Day hi nuam i ti em? Ti khawp mai. Telna te i nei em items? Aw inkawi bah khan ka tel ve. In chak em? Chak lo. A van pui. Kan lo e aw. Awle. Vawiin YMA Rising Day hi nuam i ti em? Ti rap thla kan vang lai ka ngai. In vang lai chuan eng nge i tih thin? Ui! Items telna te i nei em? Ui kan inkawi bah nasa thei lutuk. Ka tinge tunah hian i tel ve lo? Ka tel hman lo va, an lo an lo ti zo hman a. Kan lawm e. Kei pawh kan lawm e. YMA Rising Day hi nuam i ti em? Ti e nuam khawp mai hei naktukah pawh lah mualah te an kal leng chu. A nuam lutuk hi maw naktukah kan phusa nasa leh zual ang zanin ah hian maw. Kan lo e. Ang a par ho. Mi dil hi cham ngei kan tum bawk a, kan cham chuan kan picnic leh dawn bawk a maw? Cham ngei turin duhsakna kan hlan a cheu. Kum sanghnih 25 Kanan Branch YMA Rising Day hnihna lam mual a nei mek a ni a member kal te kum kualna kan nei lawk dawn a ni. Voin YMA Rising Day ni hnihna kan hmang mek a ni a eh khawi section nge ni ka pu Lower Kanan section champion tura in kai ber kan ni e in member te an rawn kal thahnem em kal thahnem khawp mai hei kan tam khawp mai nichin khan football at khela in cham em kan chak zo lo ni upper Kanan kan hne lo tlat mai aw kan lo me awle ka pu khawi section atanga lo kal nge ni South Kanan section atang eh voin hian in section ami te an lo kal thahnem em aw voin kan kal tha khawp mai hei South Kanan leader kan ni a voinah hian mi za leh pali kan inchhiar chinah chuan kan kal kal thahnem khawp mai kan lo me awle ka lo me kum sanghnih 25 Rising Day ni hnihna kan hmang mek a enge voin hi nuam i ti em pu A ropui khawp mai hei. Eng section atanga lo kal nge ni? Upper Kanan. Nichina football khelah khan enge in an? An chakin ka hria. Eh, a va lo awm ve. Chakin ka hria. Chuan pu nang khawi section atanga lo kal nge ni? South Kanan atangin. Ani chuan in section atanga rawn kal te an thahnem em? Um, kan tha ang reng khawp mai. Vawiin hi enge nuam te i ti em? A hlawk thlak khawp mai hian nuam lutuk e. Kan lo me. Ke pawh le. Pi ka lo kawm lawk cheu. Khawi section atanga lo kal nge ni? South Kanan, Kanan. Pi nang? Lower section atangin. Vawiin YMA Rising Day ni hnihna Lamualah kan hmang mek a ni a, nuam in ti em vawiin hi? A ropui Hetiang mang thei a kan awm hi ropui kan ti a lawmawm. E, a lawmawm khawp mai. Hei inkhelhna football khelh pawh ka duh a, mahse langin vawiin ni han ka lo inring lo tlat mai a, lower kan indaih lo leh nghal a, pawi ka ti hle a ni. A va pawi ve aw, kan lawm e aw. Ni, kan lawm e. Hello. Khawi changa khawi section atanga lo kal nge ni ka pu. Lower Kanan section. Ani tun kum hian nihna te i nei em? Ahh ECM ah ka awm a tunah hian branch committee member ka nia Light and Sound ah hian secretary ka ni mek. Pui hle mai vawiin Rising Day ni hnihna kan hman mek hi enge a hlawk thlak te i ti em? Aw ka chau hle minute nga ka va inkhel a ka chau hle a ni. Thiannu ka lo kawm lawk che. Vawiin YMA Rising Day ni hnihna kan hmang mek a, enge nuam te i ti em? He ti lutuk a nuam lutuk. A hlawk thlak te i ti em? Hlawk thlak lutuk kal ziah tur a ni hi. Kan lo e. Pawle. Aya! Item nei na tur te ni em? Red ball ah te kan hre lo. Hello e. eng section nge i nih? South Kanan section kan ni e. Vawiin Rising Day hi nuam i ti em? Nuam khawp mai aw. A hlawk thlak te i ti em? Hlawk thlak khawp mai, zawh in pawn pawn a tha khawp mai tian. Items neihna tur te i nei em? Nei ve lo e. Lo out char char rawh. Awle. Kan lo ve. Ka lo ve. Vawiin YMA Rising Day hi nuam i ti em? Ti khawp mai hei naupang nen kan ri luai luai mai. Eng section nge i nih? Middle section. Kan lo awm e. Vawiin YMA Rising Day hi nuam in ti em? Umm nuam khawp mai. Eng section nge i nih? Lower. Ani items telna tur te i nei em? Umm kan inkhel zo tawh a chuanin insukna rah te kan chhuak leh ang. In chak em? Chak lo. Insukna rah chuan in chak tawh ang. Chak tawh ve viau ang. Kan lo ve. Vawiin Rising Day hi nuam i ti em? Nuam khawp mai. Nuam lutuk e. A hlawk thlak i ti em? A hlawk thlak e, hei naupang te paw'n lam mual te an hmuh phah ve a, kan fate pawh a nuam khawp mai. Eng section nge i nih? Salt Kanan. Items te i nei ve dawn em? Dawn lo, keimah chuan. Insuk nawr te awm kha i tel dawn lo mi? Tel lo, infiamna lampang chu a en lampang ka peih. Ani chuan i au dawn em i tel dawn lo chuan? Au dawn, kan lap dawn bawk. Pu khawi section atang lo kal nge ni? Lower Kanan section atangin kan lo kal. Nihna te i nei em? Aw, Lower Kanan ah hian section leader tunah hian kan ni mek a ni. Vawiin in section atanga rawn kal te an thahnem em? Aw, tunah hianin sawmli chuang chu kan lo kal chho a ni. Ah, lo kal leh tur pawn awm chawhnu lamah. Kal thahnem hle mai. Vawiin te enge YMA Rising Day ni hnihna kan hmang mek a, a hlawk thlak thei tih em? A hlawk thlak khawp mai hei member ho pawh ah ka inpawh tlang chho a. Hei kan han sport chho zel dawn a, ai nasa pawhin ka inpawh leh zel tur ka ngai e, hlawk thlak khawp mai. Ka pu khawi section atanga lo kal ngei ni? Middle ka nan. Eh, in section ah nihna te i nei em? Section ah chuan nei rih lo e. Aw, a hma i nihna te. Aw, branch, branch YMA ah hi chuan maw, Kanan Weekly Editor te kan ni tawh a, tin Central YMA Sub Committee te pawh kan lo tel a, tunah tak hi chuan kum puanah OB ka ni mek a ni. Pui hle mai, vawiin YMA Rising Day ni hnihna kan hman mek hi a nuam te i ti em? E nuam lutuk, lunglen thlak ka tih hman kumah khan Sanghnih leh Sawm nge Pu Dawngah Tochhawng maw a chairman a, tah chuan secretary niin Hruaitu hlui te kan ko khawm a, putar deuh te khan kan inkhelh tir a maw? A nuam lutuk kha kha lunglen thlak ka ti a, tia kan han chhunzawm leh hi a lawmawm ka ti. Kan lawm e. Awle keipawh ka lawm e. Ka pu khawi section atanga lo kal ngei ni? Middle ka nan. In section ah hian nihna te i nei em? Aw leader ka ni ve e. Vawiin in section atanga rawn kal te in thahnem em enge in an? E Pathian zarah kan tam khawp mai a tam thu chu e kan rin phak bakin kan tam. A zat te min lo sawi sak theih chuan. E puar sing zai kan nih kha kan vek section kha sawm sawmriat sawmkua vel bawr chu kan kal kan section te tang huin ngaihtuah in maw. In kal tha hle mai. Vawiin YMA Rising Day ni hnihna kan hman mekah hian enge A hlawk thlak te i ti em? Aw hlawk thlak khawp mai hei veng a veng chhung ang huap ang pawn ih hmasawnna a awm a hei kan thahnem a ih nu nu te thlengin. Nu leh pa thlengin kan that naupang thlengin kan tam khawp mai kan hlut thiam ang reng khawp mai. Kan lawm e. Eng pawh le. Pu dang khawi section atanga lo kal nge nih? Middle section atangin. Vawiin items neihna tur te i nei ve em? Ah, a tul na na hian kan lut anga ni mai kei nio chu maw. Hei daih lo deuh chuan. Vawiin enge Rising Day hi a nuam tei tiam a hlawk thlak tei tiam? A nuam ka tia tin Rising Day an ti meuh chuanin ih a ngaihhlutawm ka tia chuti rual erawh chuanin vawiina section tin kal hi ah kan tha viau rualin amaherawh chu kan veng level kan veng pumpui thlir chuanin thahnem ngaihna chu na a kan thahnem ngaihna tawngkam an ti ri lawk ila thain ka hria hei nu tam tak ten vawiin hi inrinni a ni a chawlh ah. Tah chuanin chhungkaw tin mai kan hna te kan chawlh hun a lo nia sorkar hnathawk te pawh tah chuanin yma hi a kal zel nan leh kan fate pawhin kan ngaihhlut zel na turin vawinia kan hun hman ang hi. Nu leh pa pawn thalai te pawn tunai nasa hian an ngai pawimawh thiam ila chu chu chuan nakin zelah khawharin kal tih te yma ih in program kan neih zawng zawng hi tun ai nasa hian kan la ngai pawimawh leh zualin ka ring a vawiinah hi chuan a lawmawm viau rualin thalai pawh section tin ang pawhin. Thalai leh nu leh pa naupang thlengin eh duai chuan kan la tam lo kan veng pumpui ngaihtuah chuan maw thahnem ngaih ala na ka ti deuh anih chu. Sawi tha hle mai ka pu kan lawm e. Aw kan lawm e i pawh le. Pu khawi section atanga lo kal ngei ni? Upper Kanan section atanga lo kal ka ni e. In section ah nihna te i nei em? Tunah hian leader ka ni ve ka ni Upper Kanan section ah. E in section vawiin rawn kal te in thahnem em? Aw a hei member in pe tak tak kan kal thahnem khawp mai. A zat te min sawi sak thei chuan. A zat chiah kha ka hre thei chiang ta lo va a tam lam tlem ber chu kan ni bik loin ka hria. A lo bawm e. E vawiin Rising Day ni hnihna ah hian enge a nuam tei tiam a hlawk thlak tei tiam? Nuam khawp mai hei Boruak nuam tak hnuaiah hun kan hmang thei a, nuam khawp mai. Kan lawm e. Ka pawh le. Pi khawi section ngei ni? Middle section. Tunah hian in inkhel mekin ka hria. Aw, a par nen kan inkhel a maw hei mahse goal vek khat mah ka la man lo a i hrem. Kan hneh deuh tihna chu ni a niang ka ring hei. A va lo awm ve aw. Ball pawh ngaihawm zawk. Ah chuti vel chu kan ni. Aw kan lo e. Aw ale keini pawh le. Pu vawiin Yma Rising Day ni hnihna hi a hlawk thlak tei ti em? E hei a hlawk thlak khawp mai hei nu ho inkhel ngai reng reng lo te tin hei grass Mizoram in a kan neih chin a grass la rap lo te pawn kan rah phah niin a lang a tin nakinah hian tlai lamah hian pa ho te pawh kan ti ve leh dawn a hei kan hlut niin a lang a kan lawm khawp mai a hlawhtling kan ti tak zet a ni. Lawm e. Lawm e. Pu nang vawiin hi a hlawk thlak te i ti em? Aw hlawk thlak ka ti khawp mai hei a nuam a ih naupang leh puitling te tin tar thlengin kan kal khawm a a nuam kan ti khawp mai hlawk thlakin a zawngchhang thlak khawp mai. Kan lawm e. Pawh le. Pu nang enge vawiin hi hmuh dan? E hei nuam khawp mai naupang te te atang puitling nu leh pa kan tel kim khawp mai a hei kan hlim a infiamna pawh an la thu tak khawp mai kan hlim e. Kan lawm e. Pu vawiin YMA Rising Day ni hnihna hi enge i hmuh ve dan a nuam tei tih em? Umm hei a nuam khawp mai Lammualah kan han ti a khawtlangin kan lo hlut khawp mai a kan MHCP hruaitu te min uap tha bawk a. Tin hei hmeichhe item kan tih te pawh ah kum dang zawng aiin kan hlut a chuan football ah hei a main anga vawinia kan han tih te pawh kan player tha tak tak te an rawn in lan a kan inkhel pawh a hmuhnawm tin hei final phei chu ah hmuhnawm leh zual tura ngaih a ni. Pu Yma Rising Day ni hnihna kan hman mek hi enge nuam tei tih em? He nuam khawp mai hei or Sports Sub Committee Secretary ka nia a Lalramthanga. Kan hlut a, kan vengin a ropui khawp mai. Tin a veng mala lam mual han chan te pawh hi a hlu ve hrim hrim e. Kan hruaitute an fakawm khawp mai. Tin member kal te pawh a hlawhtling hle in ka hria. Kan lawm e. Kan lawm e. Awle ka bula mi hi Pu Biak Chung Nunga PWD Football Club vanglaia khel thin Mizoram mipui te hmelhriat a ni a mi tam zawk chuanin bulldozer tiin an hre nghe nghe ehh PWD Football Club inngahna leh player pawimawh tak avang laiin a ni thin a ni ani ang Mizoram football a sulhnu nei tha Kanan in kan nei hi kan inchhuang tak zet a ni. Pu vawiin YMA Rising Day kan hman mek hi a nuam tei ti em? Aw a nuam khawp mai hei Rising Day vawi sawmnga pahnihna maw kan kan lawm a eh thil sul hnu hun te ka ngaihtuah a eh YMA hruaitu te pawn fakawm ngawtin ka hria a keini hi sawmriat pakhat nge velah khan YMA ah khan finance secretary te ka lo chelh ve tawh a. Chutih lai chuan member kan tlem khawp mai a, football team khat hi kan awm mang lo a, thahnem ngai tak hian kan lo khel ve thin a, tunah chuan khawvel lo changkang ta mi pawh kan tam a, hruaitu te pawh an lo ziah awm tawh a, nachang te an hria a hei vawiin te pawh lammual la khel ngai lo ten. Khelhna chance te an rawn siam te hi Aizawl ah hian a ta tu kan ni ve a ni tih a ti lang chiang a ka lo awm khawp mai a a neitu tak tak te kan ni a Aizawl khawpui hi kan khelh lai chuan lei ah kan khel a grass te hi la awm lo a a diak pal chak chak kha chak kan ni mai a tichuan heti lai hian Laldenga goal cup kha sawmriat pasarih vel a mi kha khan P W D kan champion a Mizoram aiawh hian vawi sawmhnih pasarih vel club hrang hrang aiawh te nen ka chhuak tawhin ka hria a chungah te chuan ka ngaihtuahna a let a a lunglen thlak khawp mai a hei field te pawh a lo changkang ta a ram changkan angin. Grass ah hetiang hian kan infiam ta nuk nuk mai a ka sawi tawh ang khan yma hruaitu te lamin ngaihtuahna thui tak an hmang hi lawmawm ka ti a hetia khawtual neitu tena lammual te khan an hmang ta nak nak mai te hi hmasawnna ropui tak a ni tih a lang chiangin ka hria a a lawmawm khawp mai tin an hun laiah te chuan eh tawng uan thu leh chapo thu ni lovin Pathian malsawmna kan dawng a mipui tan te kha kan hlawh ve thei em em a Mizoram police hi champion reng an nia kan han draw ta zak zak a sawmriat chho atang khan tunang kan han thleng thei ka lawm khawp mai hei. Kan hotu ten kan hming ten group ten an siam a heng te hian chungah lawmthu ka sawi duh a engmah kan donation a tam lo a khawtlangah te chung ang te chu kan hma lo lum kan tih ve theih tawk a ni a eh a lawmawm khawp mai vawiin a min han sawm ve te kan hminga group an han tih te hi lawmthu kan sawi nghal a ni e. Ka pu chu i ngaihsanawm hle mai i hun hlu tawk. Min pek avangin kan lawm e. Aw kei pawh ka lawm lutuk e. Zingrian leng velin huan tuisak hmel. Lung sir vang zai mawi ten chutiangah min lo awi. Thlirin hrethiam mah ila hrilhthiam har ngei e. Kan chhung mi tawi hle hi chhiar thiam ila a luang kan nun bul lai kawng tin reng.